India angin hey Indiram chu chan demokrasi ramani Mizoram po MLA chan lamhat chho dona November tha hian kan chang le nga ya tuna hian campaign in kan Facebook kha kan wei he ani tuna min lo zo na kha klema a background an sei fi kan wa ke hi Palak bial atanga MLA tran thum ken zara ka ting ta wa Palak bial hi ama chuan pi bang bial ti ani thina chuan ke ni chu kan hria dangin Palak le se ha bial hi chu Mara Autonomous District Council chuma chuan Mara District Council he han soi fi apoi moi ka fi a ni kum khan District Council kan in thana chuta chuan party malin so ta na ta siam thi ba MLA le Congress in Tromin policy so ta dina chuan tharu vel kan galtia MDC thlen khaten an party chu sanin BJP zong ta chuan kan kha policy so ta kha at se ta chuan tuna kiam BJP in so ta na an siama UM like ko CPM ani hey kan ria rangin Mara Autonomous District Council chuan MDC ki som ni panga vel kan ni chuta chuan BJP MDC som ta la nei tin MNF MDC panga kan ni chuan Congress MDC patu ani tuna ni se ha violation result khatna se khana lo chu ka MNF candidate thantli ani ti kha kan sei wa tuna hian MNF MDC per kan nei betani kan wang ani chuwang chuan abi takin gabiela hian Palak biela hian MDC som tali oma som palia BJP som pali ni MNF le Congress chuan pakhat ve ve kan ni ka chuwang chuan a MDC zonga chu chuan Congress le MNF tan chuan MLA han thi tu chu hu vi na langa chumi ani lai chuan kan MNF khoi tu te kan bial hin zir chiang khop maya kan bial din hun poi an tha chianga chuta chuan Congress MLA ni lai me kha MNF ticket be turin som ta ale lama chuan hei ka aya fail ka aya leadership ni tha u bibithola ex minister te u kire chute IS retire ni chuan u MCAP te ni kuma MLF ticket za tu te an online atling lo ver fel lo ver so ka MLF tu te MLF ticket turin so mani kita chuan ka ngai tu mi en som na te alom om rolling MLA ruling ministry kalai me kan kalom rolling MLA te chu mi pi than ti ni ka mi pi te ron lava ma thua lo es remote kha ani in ka thalapa chu bangin MLA ho tu te ne na khan ka bial ka to khotama ka bial mi pi te ngai da kala be khotam ka ti ni chuan ka bial ka to chuak ne ka chu ta chuan INC ka mi le sa te MLA va hotin unit hoi tu te an ngai da kala be ka chuan ka biala MLA hi tram thum ka thi to chuta nu le pa chan chang khoti na nu le pa min chan sak tu te ngai da kala be ka chuta chuan kan thu tu na chu MNF ticket kan la ki atha nge kan ni wai ni hian MNF ticket kala non ani ti kha kan sei du chuan Congress primary member kani na te in Congress MLA kani na te na khan banna le kha ka thelu fe kani ti kan si Congress so ka ring so ko lo he MLA fi na sa chuan tu ba ka fa ta sa de
now to in Mizoram State. Ama akal dante tin Mizoram Sarkar na lo siam tote local tote atanga thirin party malina Sarkar na asiam to chuan Trump ni kumsom an kal nge ya tuna MLA hian nga MLA Sarkar kal peka he an Trump atok to na a Trump ni an la chul zom do na ni ti hi mi zo mi pui zong song budan le thir dan ani a chuwangin a Trump ni hi MLA an Sarkar le do na ni ti hi ki po kam budan ani a ria dangin ki chu pathian zara kapial atin Trump thu Trump thum thaji kani a chuan kabial mi pui te hian opposition na om hi voinia hian an khe to khopa opposition na omi an du tol kani ruling a om hi an thak den pe on chumia bang chuan kabial mi pui te ka ngai do hian tuna Sarkar le mai tu MLA party ka zone pui hi kati mak mo ani ka